ขานุยโถมราบทากค่ะเหทิลฮีกะปูอินอัตลังวาลายาทิลตนมินริลานียาอัตรงกำมังฮิยันกันดามายังเอกุมสมนิเวลกันนิลายนียาอากุมตักฮีกะสอยฟักเทโตโลวาเลาทวินรำกันเรียกะกัดเชียนป่าทันงูระเตโปรามาจุนันเรียกเวทวะอันนี้ฮิโจอันจาวโฮฮีบอกขดาอันอมโคมาเกนีโรจาวชนะบอกอังโปอมเวเลมโนจวนฟาลเดวนัดมายาจวนทามกันเนียจันขัดจุกัดเชียนป่าทันงูระเตทามเลงตัวจวนอันทามละมาจวนจันเรไอคำเวลียจวนกัดชัวกะอันจาวโฮโปจูอันโลอมเวนัวมายีอันทามนำทักละมาจวนกันปนิเจ้าจวนตุยตะกินกันตีดูนะกัดเชียนป่านี่นะตุยตะกะกันหันตีนายจวนกัดเชียนอโปอามุตัดชัวกันยังอาหามบุยโตมายีเกยโปโหตุมจวนกันจิมาระเวละโปนักบัชัวจวนทาโปอโลเฮระบุยโตมายะตุนลายังอินหุนวนนัดเตนัทเฮกเลวเลนัทหกเจ้ามุตตัมมะโมกันนิบกเนนหันเมนลุยคะทิลตีจีฮันิเลววางจวนเกยโปจูคำเลวตักจงจวนกัดเชียนปาเตจูกำมังชาเวตานีกัดเชียนปาเตทามุมนะฮิเลมามงเดววางฮิยันเลมาปุยปาตานโปจันเรหันโหฮิจูอาจามอมเวดุขบมายารำหวยตีเวลจูทุชันนิเซรำหน่วยปิลริลตะกันนียคดีไลเพกจวนสเกยเตปนนตมาฟูไลเพจวนรูลโปไงโมทัมอันนี้วางฮิยันจันไลตะกาเพจวนเองเตลวหันบัลลังจูทิลนวมตักจูอันนี้เราจียังอันนี้เรย์วักเราก็กัลชาวนัวจวนกันทำปันนลำเดียนจูกัดแห่งชาวเบตัมมายารำหน่วยงังอันนี้ปกะคอยไล่โปจูเราเรทวบตัวไม่ทาลาจูไอเงินมานีกัลรีโปอภิยชัดุง่ายไม่ตูนังจันไล่ตะกาเพยจวนเรย์เราเตะกันดินขมวนนัวจวนกันทำลำปันจวนกับกันเลตาจุดเดียกับกันเพลายจวนกันนุ่งลำปังกัสีร์ลาวักลาวจังจวนนุยริเกระเกระจุกเรตัดลัดไม่เล่เกมาโจมินลาวนุยนิจียงไม่กติยาก็หอยเลตาจานสวาเลรำสัตเชนขัดรามเวลก็เรสวลนิกรินเดววางจวนก็กันเลตามายาเรย์วักลาวก็กันหัวจวนทำประคัดตัวมาอันเรียลาวนาจังจวนนุยรีบุกจุกเรเลตาเกมาจวนลาวละมาถกโตตัดลาวะก็เห็นริมจวนริงลุตุกลาวฮิยันตุงเอนียกับวัติตาดิกตักจวนมีตัวโมรำเรียกเวทวินมินตีใช้นิกริงเบระมาเซอาเรชวบไม่ตัวโมนี่มินเนทาริงตัวอันอมตัดินกัเชียตวางจวนชัวบาวรวกจวนกัทาวะมินมันตัดมายามาเซเก่งที่ปัจจังสามมาสบายโมรำสัตรามเวลไม่โจอันนี้กริงโตโลวิโอไม่ลาวอังลันจุกดูโลวะอินเนมนาตูรินลาวโลอังอินก็อมเลียงไงตัดลัดไม่คำจานาขจวนอารมซาเลสวะอันตีนี้อินกัเชลวะนุยรีขานจุดยังนี่เราอายเราตัวทิลดังอบาวรัวขานเก่งเตลตัดมายก็กัลเลตาเรเราเตนัวจวนกันทำก็เห็นมาเดียวสุยลุยกอดลังหลายจาร์กันทักจอร์บุกเลโตหน่วยจุกเทงตาการินเราตักไม่หลายกุงจังจวนจันไลเรโตตักจวนเชียงฟัชันไม่นุยรีจูกันเชเลตไม่นิจูหลังวาลุปุ่มปานิไม่ละกัดหลานจักเขรมไม่ข้ากัดทิลตนขัดจูอามักดังได้เวคบไม่นุยรีอายาขันนัสเดวจับหันนิเพยเสลังจงกันทำข้ากัดเห็นเทยโปกับเบยเสลาวตีนกับปูจวนอาทิลตนจุมินศิลานิเวงโมระกัอินลัวจิรนัสังจอกเบสเอวังอินขบุยละมาเกยมาอินกัลวัวเวียเวงไลเลียอมตัวจวนอินลัวมันตัวเสียจูบากะกันในสุมินทลินลาวชิมบกเวงโมร์ตัวปะเชนมนายไว้ปันนี้เจ้าในอินจุกัลวัวเวตาอาคูหาร์ทักดูทรีนังเริงขบมายะ
เทรนรัวไงนามีตักกันเนียวางเละจันละมาเจ้าหุ่นกันเนียวางอินกะเลงช่วงหุ่นเวทรินขบมายะจันเรนหัวกะเลงกะหัวกันเทรนมเตปนไล่ตันโนโอเวกโตฮิจวนกันลัวกงโกยไล่จูดูทุสามินาทิมโตทรีนะถูกกวาร์มาไม่เทบกจันขัดกะเลงช่วงจูกะโหดไหลเดวะเรารู้กังเงินเทรนมเตจวนอันปนไล่จูอันโนโอเพลโตบกสีเนนมานินดับจบเนนกับโมบายโฟนเองมังจวนเองตินหมอกกันดับเทงตากะกดโจลเตตักเตจูกะเทงเวตัลลมายะกะทหวยมายีมาเซมักตักไม่กงกากันห้องตัวจูตาลาจูอลวินวัวตัดลงไม่เล่กงกาจูหอนตุมินกันซอยตุดตามาเซช่วงละมาจวนอลวินกัลตัดไม่บกสีรูกรอยมินชัวมันเองไงกะริงฮาละอินช่วงอาจวนอันละไงกะริงบกกับโมบายโฟนเองมังจวนกับบุญนายถึงตุ่มกับหงมาสักเบอร์เตจุกลาอินริงตักเลงเงตักินกับหุมตักงาละจุดรัวลินกัดเชนมเตปนิจุกับโฟนงาลบกะเรลเตอาจวนอันเราเทงเวงงาลวัดบกกงขาดจุกันหันซอยนกนกะมาเซนำทักเทนเราอมนิงไอตัวระนี่อาริตารักไม่มักกติอังเริงเดอุจุอามาลุกะกงกากะซอยตัวตุดไลคันจุดยังอมตัดลมไม่จูนี่อินช่วงอาจวนรูกรูจูอันละอมเงยกะรินาวังเลมังันทิลทัวกุดมินทางเล็ดเวไม่กันเหลาวังจวนอินริงตักจุงินกันจวงลูตาไลจูกันนนวตามาเซเองมากะมุโลวะกะเทนมปาปุโลมาจวนกะปินดันจูนำหุ่นไปนะจวงลูดเลงาละเอเฮวตีนทิลมักตีเมลตักินอโลเตรชัวชุดไม่เองทิลเงยเทงตาตีนรังตักินกันตาลูดเวงาลวตามาเซปุโลมาจะชัวตาจวนนี่ขัวเซลวินอโลเลดริกไม่นิจูมิสวอลเกินสวมตุ้มตัวมังจูตู้มาหมูกันในบกสีโลอามักจูกันติงไอไม่ปุโลมาบวยปุยปาจวนตุเบร์เตจูกันหันเอ็นกวลงาซุงซุงะมาเซอโลวินกัลทราวิกไม่บกสีอะอังไงนักเรียนจูอับหันฮาร์ดูเคเรมมักติตักจุงอินปุโลมาจูกันหันซอยนกนกะอาลูอาจวนตุยเต็นกันหันเดบหัวอันโนมินิเรลเอาเตอาจวนอรอนเมงตารีไอรียะขอยังเอเอาอมตากตีนอามิดเมงเตจูอับวยนัสมัยมวยในเอ็มนี่ตีนกันโจดเล็ดงาลหูมายะอินหูเวนังเออามาจวนขัดิลายาคานอมเริงคาตินะเมลจูอามาไอจวนอาเหลาทองนัสจวลตีเรียดเขรมายะอาเมลันจวนโดตาสวยเหลาตีจูอาเรียดไทยงาลบกจุดที่ยังตะกะอาเหลาทองตากบังจวนอมโปอตินวมโตโลเขรมไม่อามิโกมูนาโซนลาจูกะคุมโลโซนจีอันิบกสีเนนsitting room zim te lama chuan kanin chhom phei tlang ta thilom zia chiang zoka kan han zo chuan heti hian a soita ni kalu chi khan ka me en khan room chu ka en kuala I khum lu zona khan mi pakhat lo dinga a mel mu chian tuma kanen chuan hruina lo in khai ni ti ka hmuta thut maya ka tre chuak ngal thot nge nge ni kha ma se chu pa mel ka en ring lai chuan a lo meng thut maya milo nui ta ni chu a mel kha mel pa ngai ni lo wangin ka hlau lu tuka ka tiang ken line wo ka tum chi ti ka hreto ni a bak chu engma ka hreto lo tin pulo ma chuan a soita ni chu I mu sual palani lo mo ti kan zo lain in oi lo ni chuan ti khan lo mai ro ke chu ka ho don ti pen chuak ta vut mai ni chu chel han tum te mai la a hlau hle ni ti chu amit menga chuan alang thei tla to box ya ka thenom pa pakhat nen chuan kan ti dun ta dik tak chuan hemizan hi chu ke maria chu ka hupur ru khop maya zandanga po kamut line ka kiang vela chuan midang ve ni thaka hriat na kan nei thina ma se kan hoi kwal ve lai neng ma ka hmongai box si lo eng thil ma chu latong ve mi alo mai la hemizana hi chuan ka chu anuam zan to tlat lo thenom pa chuan anina riak ve mai turin min so ma aruk tak chuan zui phei mai chu ka du khop mai ma se kain luan lai chu la uwanga han ria bo san ngut mai chu apatlin lo thak ka tin kai ngai to huai chopa
hre tak chungin ami somna kalcha kom tak chu kan hial fi thata zo kani an ho nuwa chuan mut chu a chuak mo khop mai le light engemaw hil thei ngai lo kha hemi jan zete ro hi chuan current om lowang ti mot mai chu ka hlau kher mai puloman a soina lai chu ka khumnu zon chi ani boxi nen akha tokin kan mel le zau thina ma se engma phei chu ka mu chuang si lo ka mobile chu ka en sek maya hun chu abahan kalmuang te lul mai em jinglam dar thum ari trep to tia chuan sitting room lama chuan phun ri ser kan reta tlat mai le sitting room bang le kamutna chu alo in sireng mai boxi nen ka beng kan nuai thin ka thom riat chu dot mai ni tlatangai lui chu kan tum ngial thina ma se dot ani lo ti chu ka hre chuang tul mai boxi a anuwa chuan ka room kongka chu alo in hong tari ri mai chuta zong kalo pa tok lo zia chu kai hre chiang tak kher mai le thenom pa in riak turamin som lai kalo pom du lo te chu ka hre chuak or maya ka ba hanin chir vong take thok le khata khobot me shep ang mai chuan vot chu min tha ma ka tirila khur boka ka room po chu arim chu ain thak ngal chiang kher mai le thang rim che mun hi ni berin ka hretwa ril ruin ka tong trai ngal mol maya tong trai na thilati thei zero chu hemi jana tang hina tak nge in ka hre chiang zual ta ni atu kholo war chuan puloma chu thilom dan chiang kuang zo ka zo turin anina chuan ka han lenga ma se mak tak mai lo dam lo wa alo tlun na samai alo ni anu pui chuan ni jana khaning thil nge thlenga ti min zo ta puloma chuan eng ma hril du lo wani karinga enge soya tin ka zot le ta zo ka anu chuan eng ma soi du lo aron ho kha aum dana dik lo lu tu ka amu te kha aphule usuk thina jinglam da thong vela tang kha na khoron sik tana hetiang hen om chho ta ni tin min hril ta thom ka hriat hun kha jinglam da thong vel tho kha ni boxi ya makti nain ka khata ka ngai thalo na la azual tel mai bok nen thil then dan cho pulo manu pui chu ka hril du ta bik lo wa re poleng ta lo chuan ho zai ka rel ve le ta ni ka ngai chu angam thei tak tlat lo wang chuan kein lu lai chu son ka du ta dik tak chuan in shan han mu ma zan riale po chu ka chuam mol to lo wani bere in lu tur zong tur chua pa chuan pulo ma chu enge an to ti hria tum chuan kalut koi le rama anu pui chuan eng thil nge thleng min hril ro helai vel bora hian zan khat le karia po ka du to lo tin min hrila enge om zia ti in thin rim ti chuan milo zot le ta a thin rim takim awang chuan thilom dan dik tak chu ka hril tlang ta vek mai in lu tur zong ka chuak holam chu pulomate in kota chuan mi chu anlo om nak maya thilom dan ka zo chuan puloma chu alo boral der to lo ni keila lo chama ho ka ni boxi ma se thil then dan ka ngai toy ro chuan kain lu lai zan khat le kari le po chu ka du to thlot lo wa ka du to lo ni bor mai puloma kanu huiliam zon nuwa chuan veng thenama ka thian pa ma hminga te na cho kaya thilom dan eng kim chu ka hril tlang ngal vek boka anina chuan kariak zui ta ngal ani ti chuan ka thian pa ma hminga te na tanga inlu tur dang zong chungin thil mak kan to tanga kar khat nuwa chuan kain lu lai chu ka chhu san fel thei ta ram mani he thil hi engwanga thlenge ti fiangam lawa ka ta mai le atuk mai thil mutu nia in soi puloma ambora zui ta ngal mai kha enge chan ni tang le puloma thina le thil mu khan ingkung kaina ni angem ti le ka thom riat phun ri ser le kong kain hongri ri ai re khan in kai noina ne angem ti hi tun thlengin keima le keima kalein zot non fo thin ma se min thomak tak ka ria anti thin ro chu kawai pha ve ta khop mai man zana ka thil ton chu cholmun solomona temple thanga tangin kemain baikin dar som panni vela ka howa cholmun kon ka thlen chuan dor pakhat alo lein honga harwa si seng chhumom deuh chiai bok ania
ka tlai deuh to wang le ruain min nan hnem ka hlau wangin dor ngak tunu hneina chuan kapi khoilai nge vaiwa kon pannan kong hnai berang ka tia ani chuan kong hnuai ber chu min ko hmua ma se konga thawak lova ati ngal zat bok kalome ti le tlan ka ruala alo che khop maya analin ka phim khur khop mai minute level ka tlan chuan ka ma chuan me chekal hi ka ba pha ka engwa ka ma ka ngai lova kan pel tur che chu thilrim chetak mai rim he nam ta huk mai le kong nal le a chiate ma wangin ka tlan sak thei si lova ka pel fel lam nga velin ka pel tuang tia chuan kan hoi ki ra chu mei chia chu ka muta ozong lo mai tu khum chu a hik chuai maya vaiwa kon thlen hnan chu ka ngak lel khop mai kong la are ro pui mai si voi khat ma helai konga hi chuan zan reya ka tlan le to ngai lo wani thei hai kung mak he thei hai kung hi kum somruk le pakhat zeta upa ni to a sangkha zakwa somruk pania phun hani oma omna hi Joseph Laurel Primary School bulania he thingkung hi alolian tel tela chanchin mak tak taka nga hle maya meninga sangkha zakwa somriat panga jinglam dariat vela khan mi panau pang pakhat jing chuak jing sabasham ne ranung tla vel man tura he thingkung bulakal chuan thilmak tak mai tonga he thingkung zona thlen hian thliwat tak mai rol thosung sung maya thingbuka tang chuan no sen trapri hreta hlau em na tlan honga mi panau pang pakhat pon he thingkung atanga mipa puitling te tak te mai fitli vel lek thing zara lo thu mu thua soya a mu lai hian a thowa a buk zinga chona pilbo ta ni hati bok August sangkha zakwa songko pasari khan abula sikul chuan exam an neya an exam zo nuwa chuan an zertir tu nu chuan an sikula kalvelo pahni in anon exam ve ti a hreta exam paper check chu no pang semi lo siale joel bungko inti paper te chu muwa he sikula hian chutiang mingpu no pang chu anom mi alo bok kumsang khazakwa samko pasari khan mei cheno pang pakhat mariata chu he thei hai kunga hinalo na azara chuan thuin changa eya amang tiat vel mei cheno pang chu alo kalveya a changi lai chu lo dila a phal lova thinur takina kalson ta mariata chu ina ho nuwa chuna dam lo ta char maya anu chuan doctor te kowa adam thei chuang lova atopa chuan mariata chuan anu hneina chuan engki masila thingkung bula chuan annu fain an vakala ngai daman dilta makde main chople chilina tam tangal bok oyom lo point ti mai thei ma se soive tur ting chuan kheni pon bung huai te kan nei ve khamo amak kala tireng mai mani deuluka khan kan kho chevela kho pakhata kasina chuka jinna kho thlen ma luka kho pakhata chuan scooty ka tlan phei zara zar lai chuan leile ta chuan vainu hian kongaron cross thut maya ake aka suwa athal to nge ngeya ka hlau thong chu ka tlan tlanga ma se ka hoile chu apasal ni om tak hin lo boi soma thuiwak lo ka tlan le nuwa chuan kanin ngai tua ka pale le chuan ka muta hau lo mai abula thingpui dora chuan ka luta thingpui lo in po an thanem viau mai tun luka kamisut kasut thluk top kha inlo huam ka tia engma an mu lo thui min changa amak ka ti khop mai ti chuan kasut nu ngei kha alo kalani chu vai tong chun lo zo ta min su lo reng ati tlat pe kani chu kamit sul maya anuwa chuan dornei tunu chu anui sang mai hetiang lai hi engi ma soi neu hetam khopania ati du lek le ngal kha ka thil ton kha amak kala tireng mai hlau om engineer ka zertir first year kani line roommate dang pahni kanei thina tribal kan tlem the ma wangin tribal om chun te chu kanin ngai na em hloma engkima kanin tran pui ton thina roommate po kani deuh zel nge ni
kan room hi first floor sir ato berania ka roommate te hi senti arena au nagale rup kutuma aruna chali te ania arena phe hi chuan atir phata tanga inkom ngi ngal kan nia mirel rotluang takle ui komlo hoi hom takania rupai ro cho amak kan ti theile maya lekha po amen chung chona zer hi ni tok maya asidu lem ema atong tlem hle bok zana muthil te hen arum vak vak thina christian ni velo bok nen tharau lama har satna nei thina moni o kan ti hial thin zo kani zan khat chu amanga thalo hle ni turani aron au chuak na samaya athau thuta tuber lam chu abi hu hu mai Isaac aren thoru tuberason zong e mishing tipo ka shelo atak sapu mina dum veka second floor lama bak chhoka munia alo ti tuar maya kalamu hil ngetwak lo nge ni awrin wang zok ni don ka zuang thong ngal ti tia rupa mel chu lo nai na khatti ka mu thei ngal maya rup engtin mo engmoi mo tin ka zota ani chuan tuber lam chu ko ka man moem main tuber lam panin kan tlan ta ngala zeblawa chuan ka hlau ve de tho mai ma se thian te ber khatiang taka chiai le thabar taka siam tu chu tin adu du lo om mai ro se ka ti to maya in chung lam chhong lina thlengin ken chhota veka thla chu e nei ma wang chiang takin building vel chu alang thei vek bok ma se engma mu ka nei ve ta chuang lo anuwa chuan arena po aron chuak ve a engma bik chuang lo wa aruma chuan kanin zui lut le tangut mai ni rupa chu thantui chuna lo bol hu vek to maya rup engchi moi mu te kan zo chon heti hian a soita mumang mak tak mai kan neya kan pathum hian karuarum kan tribal senior 7 semester ani towa chuparu ma chuan games kan lo khela ka zuna chhoi ma wang jung turin ka lo chhuwa ka karuarum opposite chi room kongka chu aloin hong ho maya tungi omle tin zunin lampan talo chuan avalu katuma kalu rual chi ale mi pakhatin room chunga tanga milo polu chu ain rual ti ti ni min potlu tu kanin chuan atak sapuma dum vek mai mi pakhat hi lo nia a mel po ka muchiang theilowa ka shoka hian min rek tlat maya au cheu ka lo tuma ma se kau chuak hlei thei bok si lowa thei to pakatan hnuwa atopa topa chuan kau chuak thei ta sha mani kamuna tang chuan ka thutung hlol maya kan thu chuak chu tu vera chuan mi tu emoni tak sapum mai dum vek in chung lama chho chu ka muta ngala ka hlaulu tu khan karon auta chawani kha atita ni siam ki mathil ton mak chu he thil ka ton hun hi tlem na lo rei ve le deu towa kumsom ni don chu alo liam ve le tareng mai khati hun lai kha chuan tlangwal thazarwal tak tak kha kan la nia ramlam na te kan thokna sabok nen tuna chuan tha te alo wai thalam ve le deu ta wanglai hun te kan ngai to kir chang phei hi chuan mishing hi kan vul lai lo rei lo zia te ril ruwa athar war mai thupu ya lu to ni la he thil ka ton kum hian sanghar kho thir lampang mual chu lowatan keini chung ko chuan kan neya kan lo hi han fal lu tu kan ishan lowa ma se mi nei lo lampang tlak lam muala chuan lalu tuk si lawa chuan mi nei la ka tanga biru deuh tak chuan kan lo chu hom deuh bi ka trin ni le chan ve mun chu kan neya thok tu kan la tam lai te ni boka kan nei ji mama ti tok te po anom nuk mai tlai lampanga hian saba ve hian ka toy khomuang thina he thil ka ton hun hi fawang lai nia bu la bui chi alo ma se lowa chuan eng moti hian kan la fe ol lo thina tlai khat chu ke ma chau chuan ka ho le ta chutia ka ho chuan kongdung vela chuan savajan riak tur te chu ka ve chove ka tia sava po chu ka per thave nual to mai atuk lama kan chung ko me khop tur don chu ka per thla to ome chutia kongsira sava ve pa ka kun chho dan lai chuan
ka sama chuan miron kek tu om ti hriat tak mai hian kan hnung lama chuan du lo payang thlor hian ka thal ta hun hun mai le amak ka ti khop maya chhozonga kal kania ka tol thu hanti donila chhozonga kal tol chu ni la ka malama ka bok ngei om sia ma se nungzonga ka thal hun hun bok si chu makka in ti le maya baka ka kera kha ka hre chianga han tola om e lo bok makti deuh chuan ka hnung le ka mu phak chin vel te chu kanen kuala min pot tu om ni se ka mu man ngei ngei turania mihring emaw ramsa po ni se anmong phe tal chu mu man ngei ngei tur kani chu mai ni lo anmong phe chu soi lo an thom tak ngil po han hria zui ka nei bok si lo ka chevel chu thim deuh ruai to ma se uluk tak chuan kan bi kual thuak thuaka molemo hruizam vel ka lua rein ba tang thei tu chu tiang om la chu mu ka nei mi bok si lo wa beidong tak chuan ka kal le tangut mai ani lo fing khat vel zat ka kal le to ang tia chuan sava po chu ka ve to lo wa chak deuh mai hian ka kal chho nul nul mai tui khurmual kan ti kan khochunga kan tui tlanina aluang zelina ron po thlakna chumi kor ka thlen chodon aruam china chuan kama chuan nutling hannui deuh hak hak thom hi ka hria fe hot lai ve tho ka hanum phak ni tura ka ngaya kau te chu kor ka lu don hnaia chuan kan thian vel khar khara kora chuan kan kal lu ta ma se chutiang mihring omang reng reng chu ka hmuta hau lo maya kordung vela te chuan engemotiin an chho aniang ti te chuan kan ngak ril ru dewa ma se eng thom ma ka hrezui ta si lo beidong tak chuan ka kal le tamut mai ani chulai tui khurmual kor chu in chhungdung chen vel chuan ka pel chho le tuang tia chuan kan hnunglam tang bok chuan ka dar ding lama chuan thinrim deuh maya kan hanin suang deuh hian miron su her ta sok mai ni chu keipo chu ka veilam panga chuan ka pai deuh nok maya ka thil ton chu mak ka ti ngei mai heti lai hi chuan khuwa chu u naw hmel hai ai po hi na thim to zok o me ma se hemizana hian thla chuak ma hlawa korwam ni ma se thim lu tu kala ni lowa kanen zui po chuan tuma chu tiang miron chu tur omang chu mu ka nei le tareng reng lo milo sut lai la khan a thang lum deuh huam mai bok nen ka thil ton chu thil pa ngai nin ka hreta lowa eng ma ngai tua toy khomong to lo chuan a chak theyang ber chuan kan kho chung lampan chuan atlanin ka tlan ho ta von mai ani helai munai hian thil mak tak tak hian lo hre thin towa ma se man lai thil theng te chu ba ka hetiang thil tong thei te hi mi pa ngai lo deuh le kho kha dron kai lo nia anin ngai thin dewa wang hian an soi chuak du lo mai lo nia man kuma po kan no pan ve deuh lai kum som pani vel kan ni lai khan pizar kung te nu fa chu helai sawa ka ve laia min phi na le tui khurmual hemi na ain kar vel bora hian thil mak deuh mai lo tong to a an ni po an fe ve thowa an hot lai dewa chutia an nu fa anin chom chho nak lai chuan zar kung fanu thuam pui chu ayem phur chu kong chak lampanga chuan tu ti hriat lo chuan a choi chho sakta dei mai ni chu an nu fa chuan an manga ang khop maya an thil phur chu lak nge an du box si an hlauri lu box si chu an train a samai ni o me an nu dewa an hnunga ve hot lai ve tho patling pakhat lo kal chuan an nem te chu a han lak saka ti chuan tluang takin kho chung thleng chuan an rin chom ho ta lo ni hetiang thil thleng ta po hi kan te lai kha chuan an soi hi kan hre ve ngei thina ma se tlangwal te kan lo ni ve tak nuwa hian lo nei kha kan du lo ni ber mai hetiang an ton na mun an soya te po hian mani hian ka kal tlang fo thina heminia ka thil ton bak hi chu thil ton hi kala nei ve mi alo bok kha ka thil ton kha ram huai na thoni thei mai angem le kanuna wa kan thil ton mak chu kumsang ni pariat kumania heti lai hian ke chu kumsom panga vel kani ve to me
kei hi una wa rau po ano pang ber do tu kania kanau chi mai chi lo ni bok nen kanu le pa le kapi le pu te po hian min tuat ve hle maya heti lai hian kanin hi aung rop ve to khop maya an sak lai phe cho ke chuan ka sheve man lowa kanu pa ber usiam kima no pangte ni lai an sak ani o me kan chut mai maya kanu nau hi pasari lai kan lo ni bok nen kanin po chu kumsom ni chuang zan chu kan lo lu ve to a an sak lai khan uluk takin an lo salem lo bok nen kum tin hian achung abang achuat le aban thleng hian khoi mulai hi kan thuam thaver boka he thil kan ton na po hian kanin kan thuam thatna tur aban tur kan putna niya tlai khat chu kapa chuan kau siam ki makha chu nupui nein khoshana anom dei to a mi pa hi pathum kan ni ti kan soi koi le lok te ang ti chuan mi pa kau chi uzar ki manen chuan kanin ban tur pu tur chu min tira kei tak chuan kalapu zo ve chi alowa ma se tlema atum te deute chu kapu ve mai thina amban pui tak tur ro uzar ki ma hian apu don thongani ke chuan sairu kherle sailum za vel ka shwal sa chuk aka kau chuan sawa te kan ve ko yanga anwam don lutuk kan thing pun na tur hi sawan tamte mai nia tia kan phur khop maya ti chuan kanu nau chuan aram hnoi lampanga chuan kanin zui chuak ta nak mai heti lai hi tro ho hun lai ni chho don to a khuairo ala ro khop mai heti lai hi chuan hemikuma hian kan ti deuh kher te ang arwa hi la sur mi alo boka ti chuan kanu nau chuan kan kal ta zela kongzan vevel kan thleng chawang tia chuan sawa chun lo tam bok nen kan toy khomwang chu ni taber maya sawe chuan an lo om deuh na chuan kan lut le thina ke phe chuan kal han rot na chang po ka hrelowa uzar ki ma chuan miron aw le thina ui deuh chung chuan ka kal san le thina thui ve phe mai kan kal le nuwa chuan kan thing put tur om na mun po kan thleng le ta thing chu ka pu zo tur chu min han jon sak thuaka atopa chuan tlema thing tuai deuh ka paina atei chu a han hai chuaka hei hi khothleng ni puzawang ematia kei inti tlangwal ve tan to chuan zolo chan turom hleinem ka ti ve maya kau chuan aban pui tur apuwa kein achang dang man tur chu kapu ve ti na ni ber chu ti chuan kanu nau chuan kholam pan chuan kanin zui le ta ama sawa kan ve na lai vel korwam thim lai te chu kan thleng thla heti lai hi chuan helai korte hi kanwa dar ngai reng lowa khotlang reserve ang khania athim rup mai thina kanu nau chuan sawa ve lampang po ngai tu lo chuan kan kal zela korwam tak pheilai chu thim ve to takani kongero alam hu roi theya chutia kan kal zel lai chuan kan hnung lama chuan zarkim aron ti ri chu ka hria zarkim aron ti na chu kanu nau chuan kan hre chiang boka kan kal lai ding me chung chuan kan hnung lampang chu kan han hoya ma se tu ma reng kan hmulowa kau chuan tu teng en ni an tia thomero are wang mai kau chuan kal da iro an ron wang mai aniang atia kanin zui le ta ni kan thing putna lama tang hian kan khua lu do na hian helai kan zo cholai ruam tak phe hi chu chokal deuh ngai ania cholu tu kero ni lowa ma se rit pu chunga kal kani bok nen ni dangai chuan kan kal sor lo kher maya muang chang chuan kanin zui chho naka kan khulu lan theina lai kan thleng trep to tia chuan kan hnung lampang kan kal liam to ne lampang korte om ne lampang atang chuan an lo nui khek ta war mai ni chu an nui ri chu mishing nui ri chu angkatia ma se amak lutuk leiril hi fan tlat maya ke chu ritpu kani bok nen ka khor deuh dar maya kau chuan lau reng su milo ti thai mai ni chu engtin ma min ti theilowang atia kau chu ain ti huai lui ve sham nin ka hria chutianga ka bula lo tong lai po chuan awa chuan launa o chu ka hretel thei tlat maya
aron tong jong chuna owa chuan khur tel deuh tlat hian ka hria ma se keipo chungoi reng chuna ma chuan ka kal ve zela hetiang thil kuk le minga inau te hi ram hnuai lo chon ve ngot hi tu te nge ni kan hria chian si lo chuan pi le pu te hun lai tang to khan an lo du lo thin khop maya ke ni po khan kan chhon mi lo kha ni ya tu te nge ni han ti kha chu in chon na ka ngai chi lo wani nui thom no pang le puitling nui thom ni om tak tak te phei kha chu ram sai na an ti chop mai thei nin ka hrelo wa tin mishing ni se an local thom emo engi mo thom tak chu kan hringe ngi om sia ba ka kanom na lai kha athim de urui to ka ti kha khatiang tlaya kanunawin kan kal ti kha tuma na lo hriat karing lo wa tu bulama heta hian thingpu turin kan kal don ti kan soi lo wa kapai na hriat ti lo chu midang bula lo soi ni lo chuan tuma hrevenom point karing lo bok khatianga zanthim deuh hnuai to le ngal kau an lo au fu chat mai kha thilmak tak nin ka hria ba ka nui thom nei tu te po kha mishing an ni karing lo hrim bok